Kumthar chi bai vek ole he video hi kumina tana ka video ma saber ania wangin engtin nge kumthar kan zuan lu mek na hi mason nan le lok thlak taka kan manang ti kha kan soi hawanga ara tlai chelo boka abul kan tran thata atop thlenga kan chom zel chuan kum thatak kha kan ta na lo ni mai don ani resolutions vel kha chu in lo zia to thau ka ringa ti chuan kan soi tanang ama sabera chuan kum hlui kha kan thlir le tang diary ziak thine mo journal nei tan kha chuan a osam le zual dona kan chunga thil thleng tlang puite kanin thla da riau kumani em chanlak kan ngai na tur kong te kha kan hre thei don ani kan du thua sa mem kan hun man dana te kan sum khol dana te kan habit te shipuite la hluara wangin du thu chu asam lo fur mai thei ni kumliam ta kha han clear let ma ula panina chutia kan clear let na chuan list kan siam thei don ni apakhat zo ka chuan engthil tenge kan chom lu du lo angchi kha kan zia kang kumthara kan seng lu du lo te kan sim du ho te kan chom lu du lo ho kha ni mai entirnan ni kumlam khan zu kan lo inna saviau ta kha kha chom lu kan du lo ta ni ril runat na riau kan neya kan move on du ani theya thi na te po ni theya mi ngai dan kan khel lu tuk thin na angchi te po kha kalsan kha kan du ta ni khang kan kalsan du te kha list fel fai takin kan sia manga kumthara ril ru thar nen a thei pe chuan paper a khan zia thlak nge nge tur ani a chuan kan pai dai emo phum ral lemo hal ral tur ani chu chuan kan ril ruwa kalsan kan du kha atak nge in kan hmuwa kan tuma kan chiang ti kha anem nge ton ani chuan ale lama khan kan chom lu du emo ti thar kan du angchi te kumliam ta khan thil chir thar thadeu kan lo neya kha kha ti war sau emo chom nun zel kan lo du angchi te diet plan te habit thar te ani lopon ni kumlama lom na te mal som na kan don angchi te po kha kan ziak thei ani mal som na te lom na te kan nei thiama kan chiar thiam chuan adang po kan hi bel zel don ani pathum na chuan kumpuan thim ang reng kha nei a thani entirnan kumthar chu mani in hmangai na lan chhuwa tir na kuma ka hmangang self love practice na kuma emo tho rim kha thima te poi hmang thei kumdang zong aya tho rim kuma te po khan kan puang thei ni chu mani mamona zon zela khan mimal kher lawa po chung ko ate in hmangai ton kum te po kan puang theya chung ko hun man tam kum angchi te in ngai dam ton kum in vin lo kum puan te kha chung ko kan kalpui thei ani naw pang po she thiam rual an ni chuan shil shiat ve tha a kan practice tir ve zel khan chung ko in rel bol dan tha kha kan zir tir zel ti na ni don ni min in ton zelanga chung in kho memo choi na te khan soi chwa zeu zeu te po kha a tha ang in nu pa po in thim shan kha in nei le thei boka entirnan tu lova sum man tam lo kum angchi te in len san tam lo kum ti te khatyang khan ka soi om zia chu in shema yanga yma in kumpuan an nei ang deuh khan mi malte nu pa chung ko ang te khan kan nei ve the ni chu chuan kum tluan khan kan ennon kan enon emo kan ril ruwa kan vun thlat chuan min khal ngil em don ani palina chuan thutiam goal kha kan nei bokanga resolution kalpui dan kha chu video danga khan ka siam to a dule in lo enanga tam deuh ti puitlin theilo ai chuan pali panga vel lek in tuk kha hlotlin taka kan kalpui chuan aman hla jok a hlu jok tai ni ta hian kan goal atana kan nei tur thazual le tangkai zual paruk kha karon soyanga engemo idea in lo nei pha takin pakhat na chuan tharau lamatan goal spiritual goals kha kan nei thei in khom te ni theya tong trai tam te khatiang kan tharau lam chom tu tur thil kha gola kan nei theya pani na a mi mal ma so na tur goal personal growth
mi mala engtin nge ma kan so nang ti kha thil thar kan zir du ani emo le khabu tha kan chiar bel du ani theya khatiang mi mala hlok na kan nei theina tur kha pathumna chuanin career goals zirlai ni emo sumdo na lam te pawni theya kan hmalam huna ta na hlok na kan nei thei tur ang chi kha palina hrisel na tur thil health goals ishisel na atha zonga hung tur thil ei inte exerte vitamin supplement tha le te pawnyanga pangana chuan in lei chin na lam relationship goals chung kwa emo nupa fanaute kopuite in lei chin na hrisel jok nei theina tura kan goal emo kan ti tur thil te kha kan in tuk thei ani parukna chuan mai mi alo tu chu money goals sum lampang kan tho chhuah zat emo kan khol zat tur te investor ti ang reng chi te kha kha goals kan nei thei khang kong rut kha apoi mo zwala ni ta ni ti chuan khang kha da thamai lawin kan goals te kan thil tum te kan thim te kha da baude mai lawin thakhata voi khat te han en non leila chu chuan chakna thar khamin pedon ani ti chuan kum thata kha kan lo mang chho thei zel don ti na lo ni a kum du om le kum thatak in zawai en man theu theinan du sakna ka hlan chewa lepeka kanin hmule theu don ya